Awle, a hmasain ka pu tunge i hming min hrilh thei ngem? Aw, Vanlalthanga. A ni le, hei Chawilung khaw chanchin hi kim chang deuh hlekin min han hrilhfiah thei ngem le aw ka ti. E, a, kan pian ve hma thil a nia, e, sawi chip che leh sawi fiah chu a har khawp ang a, e, helai Chawilung chanchin hi ka vei ve deuh riau mai a tun hmain, chuvangin Kan venga upa ho chanchin hre deuh tura ka ngaihte ko khawmin titi ho na te kan nei a, kha kha ka thu hriatna bul chu a ni mai a tlangpui tak takin aw i a ziak erawh a ziah a ziah pawh ka nei tho a, amaherawh chu khatiang kha chhiar zawh leh chhiar sen mai kha har dawn sia. Chawilung tih hi a hmasain a hming put chhan sawi ta ila chhawm e. E Chawilung chumi hma chuan a awmna lai kan sawi ange. E Chawilung tih hi khaw pahnih Serchhip District ah leh Lunglei District ah a awm a. Tuna keini hi Lunglei District a mi kan nih avangin Chawilung South tih te South Chawilung tih te in kan insawi ta bik deuh a ni. Tichuan Tlabung Sub Division, Lunglei District Tlabung Sub Division chhunga awm kan ni a, Tlabung atangin KM 20 pawn lam chhim lam Uiphum tlang dung te an sawi thin a awm kan ni. Tichuan a hming put chhan tihah hian eh Chawilung tih hian lung kan neih a, a hming put chhan tun hma engtik atanga lo awm nge nih tuten nge he khaw hming hi an lo phuah a, engtik hun lai nge tih pawh hriatthiam a har tawh khawp mai a, lehkhabu lamah te kei chuan ziak a, he khaw chanchin hi khawi laiah mah ka la hmu ve lo va, tawngka a inhlan chhawn mai lo chu. Khaw hming put chhanah an sawi lung chu tunah khian kan la nei a, OMA ten an lo humhalh tawh a, telpui pian hmang deuh a zang kul deuh thlangra tiak vel a ni a, tun hma chuan upa te chuan hei ai hian tuna mi ai hian a lian e an ti a, khawlaiah an dah a, nisa leh ruah sur kha a do tam tawh em mai a, a lung hi a samukin a thi tawh ti mai ang. E, tunah chuan lungchang takin a awm a, tin tun hma deuh khan an upa ho te hian chhem tah nan te an lo hmang mai mai a, erawh nachang kan hriat hma chuan tunah erawh chuan yma ten an humhalh a ti hian kan la kawl a, e, a ri zawng hi buk a buk a record kan neih loh avangin katia kan han chawi velah hian kg 50 vel chu a nih an ring deuh a, tin chawi lung tih an put chhan hrim hrim pawh hi he he lung hi tun hma chuan an lo inchawi siak thin a ni awm e, chi chi a hmingah an hmang a ni. Tin he khua hi Engtik lai tanga awm nge tih sawi a har khawp mai a, e keimah ngei in kan naupan laia e thlan kan hai chhuah te leh e thil dang dang atangin chawi lungah hian tun hmain mi an lo awm tawh thin ni tur a ni. E tute hun lai nge niang e Mizo e thlang tla hmasa ho Sulhnu pawh ni maithei e henglai hmunah hian khua pawh an lo din a ni awm e, mahse chanchin lamah engmah hmuh leh hriat kan nei lo. Tin, khawthlang lama lal Mizo lal hming thang tak Thangluah Lal Rothangpuia Lalram chhung a ni a, Chawilung hi. E Chawilung khaw chhim lam kang hmun thleng hian a lal ram a nia, kang hmunah khian e a thihin an phum ti tein tawngka sawi chu e a awm bawk. Chungte atanga ngaih chhui dawnin a lo berah Thang Rothangpuia lal lai pawh hian helai hmunah hian kum rei vak lo chhung chu mi an lo awm tawh pawh a ni maithei. Chumi atanga kum engmaw ti a liam hnuah Sangkhat zakua 25 khan kan khaw upa ho biak rawn atangin khua luah leh ah kan inngai a chi chu tuna kan luah tanna a kan ngaih leh an chhut dan a ni a, ih chutih lai chuan hei Zohnahthlak bawm leh lau chhungkaw tlem te in chhiah e tian te a Palian Lal Lian hnuna chhiah khua angin e kan Pu Zakhupa hovin e an awm a, e Zakhupa pawh hi a hnu lamah chuan Mualenpui West ah tlang lo lo tia hming thang taka an hriat thin kha a ni nghe nghe a ni. E chuti tang chuan Mizoram buai thleng khan e chawi lungah hian mi kan la awm a, mahse tun hma khan a mi hring hi kan tam thei lo khawp mai thingtlang khaw e khawte kan ni mai a nih chu. Ram buai lai khan Khua kan luah ngam lo va, chuvangin khaw thenawm kan unau dangte awmna pem darin he khua hi kum thum kum li bawr vel chu kan rauhsan a. Tichuan, Sangkhat Zakua 71 ah khan chuti laia Lunglei Sub-Division, Sub-Divisional Officer, SDO, a awm laiin SDO hnen atangin khua luah phalna te lain he khua hi Sangkhat Zakua 71 favang lamah September ni khatah khua hian an riak chho leh a nia ti tang chuan vawi ni thleng hian khua mai mit lovin kan la luah a ni. Tichuan Sangkhat 1985 kumah khan eh hetah tuna kan awmna eh a chawilung chhim lam kawn ah ka insawn thla a chhan chu BRTF ho ten kawng an lo lai a, helai kawn hi kawng a tlang a tak avangin kawng bulah Khua ka insawn thla ta a ni. Tichuan tun thleng hian kan la awm a, nichina kan sawi ang khan e a mi hring hi kan tam thei lo khawp mai a, kan tam a Zobu ho kan tam vang lai chuan e chhungkua e sawmruk sawmsarih bawr velin kan lo inchhal thin a, amaherawhchu e kha kawnga kha An lo hluihlawn ti mai ang tih zawm leh kha awm si lo vang kawng a ping leh ta a, hetia kalkawng neih that loh chuan khua pawh hmasawn a lo harsa a, khawsak te pawh a lo harsa chuvangin khawsak awlsam leh remchang zawk dapin chhungkaw tam zawkin min rawn pem chhuahsan leh ta a, tunah phei chuan tlem te kan ni a. Amaherawhchu kan unau Changmau hian min rawn belh chhah ve zel a, tunah hian kan unau Changma ho nen chuan chhungkaw sawmruk bawr vel chu kan ni lawm ni aw ka ti a, keini a zo hnahthlak lam phei chu chhungkaw 30 pawh kan tling pha lo a nih chu. Chi chu a khawtlangpui chanchin a nia tin kan sawi leh duh chu Kohhran lamah hian E Chawilungah hian e Sangkhat zakua 48 atangin Kohhran a ding tan a, Mizoram Baptist Kohhran a ding tan tun thleng hian a la awm a, e Kohhran dang hian min rawn belh thei vak rih lo va, TMB Mizoram Baptist Kohhran hian ti khian an la awm a. E Sangkhat zakua e ngawi. Kum 12 liam ta ti mai ang aw, a kum khan sawi mai dawn a. Kum 12 liam ta atang khan hei Chakma Baptist Kohhran a rawn ding a, chumi nen chuan Kohhran pahnih angin kan la awm a ni. Zirna lamah chuan sangkhat zakua 46 atangin khua miten zirtirtu rawi chawpin Primary Sikul an lo tan tawh bawk a, tun thleng hian kal chho zelin tunah chuan Gov Middle School pawh kan la nei a ni. Tin, VC khawtlang inrelbawlna lamah Mizorama VC lal an ban a, District Council in Mizoram an awp a, VC kan neih tan tir te atangin Chawilungah hian VC neiin mahni kan lo inrelbawl ve a ni. Sorkar thahnem ngaihna in hei PHE ah te Power and Electricity lamah te Health and Medical lamah te sorkar hmalakna in ti tunah hian thawktu te an la awm ve a ni. Education hi sorkar in a hma rawn lakna hmasa ber a ni a. Khawchhung lungrualina sikul kan din tan chu sangkhat zakua 46 a ni a, sangkhat zakua 74 atangin middle school kan nei tan a ni. Chi chi hmanhmawh deuh taka kan sawi theih chin chin ni mai anga. Awle, a lawmawm hle mai. Chawilung khaw chanchin thupeng var thlak tak mai. Kan han ngaithla thei a, a ropui khawp mai. Kan inkawmna te tha takin min chhang thei a, kan lawm lutuk e. A, kei pawh ka lawm e.